Makabia ziakhatna bungthumna afapa juda Makabia anti chuan aya hotu channa changta unautele apa zui tu zungzong ta chuan an puya Israel ta tan lom takin an do thina ami tero puina chu atizo zela million angin om pho aha aral thuam a in bela akhandein ami te chu ahuma in dona chu abeya athilti te chuan skei bak nei ang ania skei bak nei no asase tur ahu mang hi ani dan bo se tu te chu azong chuaka a zuya ami te ti boi tu chu a hal luma dan bo se tu te chu ama hlawin an tomya thil sol ti tu te chu at chia chan chona na thua a muingil zela lal tam tak adithin ura ma se thil ti chuan jakob chu atiloma ama hriat renga chu kum khuain a omang judai kho puite chu afang vela ringlo mi te chu ramata ti borala chudian chon Israel te chunga thinur na chu alabo ta ani chu kolkil thlengin a ming thanga boral mek te chu a hroi khom le ta Apolonia chuan Israel te do turin gentel te le Samaria tangin speitam takte chu a hroi khoma chu judan a hriat chuan amma chu do turin a chuaka avanea athatta mitam tak chuan an hliamin an thia adang te chu an tlan chia ralak sum an latewa juda chuan Apolonia ngun nam chu ala adam chungin indona amangta juda chuan speitam takte le indona do puite pui mitam takte hui khomin indo turin chuak ti surya spe ho tu seronan a hria chuan lal thu pek musitu juda le a thian te hi dawin ka ming ka cheranga lal rama chaw moi ka hlohna ka hloh teang atia ti chuan Israel fa te chunga phupa le turin a ring lo mi spe chak tak te chu a hroi ta bethoron pan chawnan thlen tlai chuan juda mi chu mi tlem te hruain an mani beiturin an lo thoka ma se speitam tak an mani beitur lo chho an mu chuan juda hena keini mi tlem te hian engtin nge khutiang mitam tak le chak tak khu kan bei theang vuina engma kan ei lo awangin kan chau buk si an tia ma se juda chuan tam tak manga chandam le tlem te manga chandam hi wana ta na danglam chung le nem tlem te puin tam tak an nor le thayani spei tam zonga ne tu ni na in khatlawa chakna chu wana tanga lo kala lo chapau tak le dan pu salawin kan mi puite le kan fa te ne min ti thia min suam turin an lo kala ni ma sela kai ni chuan kan nun na le kan dan chan him turin kan bei don ani ama nge chuan ka ma a chu chefekang an ni chu hlau reng su atia sei zo chuan seron ale aspei chu abei phuta ma chuan a chu chefeka bethoron a tengin phai zor thlengin thla zariat an thata adang te chu Philistia rama an tlan chia chute chuan juda le una te chu an hlau tan ta an vela gentel te chu an thlapar ta an ming than na chuan lal beng alo thleng ta juda in don te chu gentel te ti ber alo ni ta el Antiokan chung chu alo hriat chuan a thin rim hle a spei zong a ko khoma spei chak tak an nia aro bom a honga a spei te chu an kum khatlo a peya atul huna tar in pei turin na hrila tin na tangka ina poisa chu apang zo to ti le ma sang atanga dan lo om sa chu ati bo wanga aram chunga chiat na le lungai na asem wang chuan aram atanga sumlu chu atlemani ti amuwa tun ma manral anga manral tur poisa le ma lal dang te aya tur war ta ka thil pe ka pek thinang chu anei theilawang ti alauta ru a boi hle maya Persia rama vakala chunglai rama chia vakhon khoma poisa tam tak khoma tumta na chung ko zinga milar tak Lucia chu afret luya tanga ai gupta ram rithlanga lal ai lo o turin ruata alo kile ma chun Lucia chu afapa atioka lo enkol tur ani boka Lucia hena chun sipai zat vele asai zat ve anu chia thilti dan tur
adu te chu lo ti turin thu a pe a Judai le Jerusalem te chunga thua chuan Speit tira Israel te chakna le Jerusalem lo te chu noirala ti chefek turin Lucia chu a hrinania an mani hre reng theina reng chu ti bawa an rama chu namdang mi chen tira an ram chu thum wora semdar tura hril ani boka tichuan lal chuan sipaizat ve chu hruain a khupui an tiok ke rang chuan kumza sumli pasari kum chuan chhukta a Efred luika nin ram chuan chung akal tlanga Lucia chuan lal thian ta zinga mi chak deuh Dorum mena fapa tole mia te Nikonora le Gorgia te atlanga Kiakal space singli le sakor chungchung space sang sari nen Judai ram te chevek turin lal thupe kangin atira Nichuan an space nen kalin emau bul phai zola anin kulta chunglai vela sumdong mi te chuan an lo hriat chuan Israel fa te sala le tumin tangkorole rangkachak tam takle limna khai diat kengin anin kulna chuan an lo kala Israel le Philistia ram space te point an ron zom boka Juda le una chuan van duina alu pungin aram chunga sipai anin kulti an hria an boral hen na turin lal thu pek chu an hraboka ma sela kan mi te hi chian na ata tungding leila kan mi te le mun thiang lim tan idawangu anin ti hloma chuti chuan indo tura import cha turin le khongai na le zangai na dil atong trai turin an tungkhom ta Jerusalem chu thaler ang maya lu alawina oma afate pakhat ma an lu tin an chuak lo mun thiang lim chu an chil cheveka namdang mi te chuan kul chu an ulua jantel te riana bu ka lo ni ta limna chu joka panhena tengena lak bo ania pheng long le tring tangri te chu are ta te chuan mispa la man laia Israel te tang traina mun awm awangin Jerusalem epa mispa chuan angkal khoma chumli chuan chaw an ngaya sai puan sin an lua vut an phula an puan te an pot thlera zentel ten thil then kat chung changa an milim pathian te aron theidan hreturin dan lekhabu an kewa puithiam silfen te an thlai thar masa te som pakhat te po an kenga Nazareth ho an hun ser chung len zo to te chu an sok phura tin van nena chon ring takin an awa heng te hi eng ti nge kan tiang ko ya nge kan ken ta kang mun thiang lim te chu ra thluk le ti bul lo ania pui thiam te chu noi chein anoma lungai takin anom ta ngai te zentel te chu mi pa epa min ti chaturin angkal khoma ngai te zentel te chu min epa min ti chaturin angkal khoma min phiar dan chu nangin hria nangin min puilo chuan engtin nge an ni chu kan do thayang an tia tin to torot ha ma ring takin an awa chumi nu chuan juda chuan sang chunga te za chunga te somnga chunga te som chunga te thunei tur te arota a in salai te in nei tur in hual lai te grep huana grep phun lai te midoi te hena chuan danin soi angin an mani in thawa ho turin a hrila chuti chuan speite chu ankal chuaka emau chhim lama an kula juda chuan ral thuamin belula zam su heng zentel keini le kan mun thiang lim ti chatura local khom te hi naktuk zinga beiturin in pero kan nam le kan mun thiang lim chelai muai chuan in dona thi a thazok ani atia mai ro chu vani mi chuan athu thuin ati meidon ani